ta Malsawmi ka bulah a la thu a, engtiang chiah nge Pathian chuanin nangmah chuan thil tum a nei ni tih entin ngei lo hriat tak le? Nia, tunah hianin reality show nih angin frank takin ka sawi anga zep lovin. Nachina ka sawi ang khanin hei thalai in ni a, Pathian ka ngaihsak em em bik lem lo ka tih a kha. Amaherawh chu ka bulah hian thlarau a awm tih ka hria. Chu chu Pathian nge a ni a Setana ka hre lo. Chu chuan nasa takin min hruai thin tih ka hria. Chuan Pathian han tih chuanin ka hreh deuh hlek sia, tawngtai khat ve ropui sia. Setana han tih lah khan ka duh bik bawk si lo va, a laklawh velah ka awm thin a ni. Ka buai em em thin a. Chu chuan tikhanin min hruai chho zel a, i ti teh ang. Pathianin e tuna a goal a min rawn tih luh tumna hi a thui khawp mai a, a chhan chu vawi leh khat a piang thar ka ni lo va. Fakte hnenah te khian ka kal a ni. Ka bula thlarau hi tu nge tiin ka zawt. Pathian nge Setana min lo zawh sak teh ka tia. Chu chu Pathian a ni a tia ka ring chiah bawk si lo a. Chuanin Fakte chuan ka hming te sawi a ni. I hming kha chutiang chu ni tiraw tia ka lo zai sil awng ve tawh vang khan he pa chuan min hria a ni maw ka ti rilru a ni. Mahse Fakte khanin ka rilru kha rawn chhang a ni. Nang kha ka hre ngai lo che. Ka hriat dan chuan ka vawi khat hmuhna che i ni a tia. Mahse ka inringhlel ve thin tho a nih chu. Tichuanin mahse 2015 khanin Pathianin nasa takin min rawn hruai chho ta a. In nuih zat, kei pawhin a ka nuih zat hi vawiinah hian ka sawi dawn. Thim thuah ni an tih hi i hre tawh em? Khawngaihin kan zawt lawk teh che. Thim thuah ni hi hre turin Lalpan min duh tlat a ni. Chu chu ka lo hre ngai lo va. Chuanin 2011 12 chhoah khanin mumang rapthlak tak ka nei thin a. Chu ka mumang chu a inang vek a ni. Chuanin hmeichhia kan nia hei hmeichhia tam tak kan nia tenawmah min lo ngai lo sela. Hmeichhia ina thlabi kan neih hma vel hian thil ka nei mumang ka nei thin tih ka hria a. Tichuan ka diary ah ka ziak ta a. Chuan a next ah ka mang chat chat thei. Chuvang chuanin thil tak tak a ni tih ka hria a. Mahse Pathian hnena han tawngtai han dil kha ka zak em em mai a. A chhan chu mang an ve leh tawngtai kha ka duh miah lo. Chuvang chuanin ka inthlahrung em em mai a. Tah chuanin vawikhat chu USA ah ka chhuk ka chhuk dawn emaw ni ka ti a. Chuanin ka chhuk tur eng emaw ka mumang a nih dawn hi te ka ti a. Chuan ka chhuk leh ta si lo a, chuan Osama bin Laden kha an kap hlum leh ta, kan visa kha tight ta lutuk ta nih chu ka kal leh thei ta lo a. Tah chuanin chu mumanga chu ka la nei tho ta si a. Tah chuan inthlahrung lutukin Pathian hnenah ka han tawngtai, chuta ka tawngtai dan chu in nuih a za viau mai thei. Lalpa ka ti buai khat khawp mai che ka ti. Mang an chaw rawn biak che ka duh lo, mahse ka be lo thei lo che a ni ka ti. Chuvang chuanin ka ka mumanga ka thil hmuh hi eng nge ni tiin ka zawt ta a ni. Chuan min chhanna pawh min rawn pe ta a, chuta tang chuan vawi khat mah ka mang ta lo. Chuanin hun a lo kal zel a ka theihnghilh ve leh ta a. 2015 July ni 23 nge hnih nga zing kar ka tho hian chumi chu min rawn recall ta a ni. Vawi leh khatah khanga mi ka mumang zawng zawng kha ka hre chhuak vek. Tah chuanin, Ehe! Thim thuah hnin tih hi ka lo hmu ve reng tawh anih hi ka ti ta anih chu. Tah chuan enge hetiang hianin thim thuah hnih tih kha Lalpan enge min hmuh tir duh a neihna chhan tih a kha. Tichuanin Pathianin nasa takin min hruai zel a, tah chuanin mite hian mi â maw min ti. Kelkang harhna a lo thleng a, ka han chho a. Tah chuanin mi an rem ta maw tia zanah hlau em em chungin ka kal a, zanah khami hmun thianghlim an tih cross hma khan ruahin min nawn min nan tlaivar zak mahse ka mu tlaivar zak. Pathian kha ka hmuh loh chuanin mal min sawm hma loh chu he hmun hi ka chhuahsan lo a, ka thi ang ka ti. Chu chu a hma story ka sawi ta lo a nih chu maw? Kan bek leh lawk teh ang. Chutah chuan i 2014 kum tawpah khanin Saltang chhuahna an ti a, Pu Faktea leh Pu Sawma LPS leh Mimi i te khanin crusade an nei a ni Vanapa Hall-ah. Tah chuanin ka va inkhawm ve a, I thu ang zelin ka chungah thleng rawh se, ti ngam apiang chu lo ding chhuak rawh u an tia, kan ding ve ngawt a. Pathian khan lo tha lo ti khawp mai. Ka duh tawh lo ve ka tih thleng khanin min han khawih tak tak mai chu. Inchhungah ka awm a, Buara hi ti hianin ka su fai a, a nghawng ka rek a, a ban ka rek a, tah chuan chawhngeiin inchhungah ka inkhung nger nger thin. Chuan chu Pathian ka au nasa lutuk, ka bulah thlarau a che nasa lutuk a, ka phone a thlalak theih khawp hian thlarau hi che a nia. Chuvang chuan Pathian a rawn inlang ngai bawk si lo va, chuvang chuan ka ka hlau thin a nih chu. Training ka nei tih ka lo inhre ngai lo. Khami kawngah khan Pathianin min lo hruai zel a lo tum kha a ni a. Chu chu tunah chuan a result chu ka hmu ta. Tichuan zawhna dang mi zawt leh dawnin ka hria. A thui tlat chu chu. Tichuanin a nih chuan chuti chuan chu nangmah in i lo buai ta ti tawp mai teh ang. Thenkhat te phei chuanin mi ang lo deuh a ngaihna nen khanin tiang chuan i han awm dawn a ni a, mahse nangmah a chiang si dawn a ni. Tichuanin Pathian chuan a chhang ta che em? Tin, engtin a chhanna chu i hmuh? Tin, Pathian chu i kar ta, a chhan ngei ngei thei tur chin Pathian chu i kar a ni ti teh ang. Tichuan i kar hlawhtling ta em? Kar hlawhtling. Ka hlawhtling khawp mai. Mahse ka tum lamah min ka tum angin min hruai miah lo. A chhan chu min hremna kha ri enge min thununna kha duh tawk se tih ringawt ka ngaihtuah thin. I hrethiam em? Duh tawk rawh, duh tawk rawh, mal min sawm tawh rawh tih hi nia. Pathian zara ka lo ka pawisa lo chhek khawl zawng zawng kha rei lo te ah ti hian a paih darh vek. Chuvang chuan i Thahnem ngai takin hna kan thawk a, kei hi Pathian khawngaihna zarah tawng chapo ni lo se, miten a mitai marum rut tih an sawi ang chi ka ni, khawiah pawh ka kalna ah. Chuvang chuanin mi tough lutuk ka ni a, hna ka thawk char char a, Pathianin mal min sawm a, a chhia chhiain ka nei ve ṭen. Chung chu mahse Pathianin a paih darh dana chu a story thui deuh hlek avangin nakinah a ruk tein ka hrilh ang che. Chutah chuanin he khawvel ropuina leh ka duhamna zawng zawnga kha a paih ta a, chu chu i bulah min rawn biak pawhin talk show tura min rawn biak pawhin khawvel ropuina te hi engah mah ka ngai lova ka ro ka lo nih kha larna te engah mah ka ngai tawh lo. A chhan chu mi khawihna a nat em avangin sipai angin min hrual phawt a ni. He ka rilru hi a ti chhe vek i ti tawp mai ang. Chutah chuan a thu ah min rawn hruai luh a tum ta thung ta a nih chu. Pathian chu fakin awm rawh se ka ti teh ang. In ngaihdan ni lo, keina ka nuih zat. Heti laia khawilai mihlim pate reuh te maw ina a sawi tur anga ka ngaihah khan Pathianin min rawn hruai lut ta anih chu. Khatiang khanin mi nan hmain an sawi tih pawh ka hre lo. Mahse mak tak takin thil a lo thleng a, chu chu ka atpui tep a nih leh midang pawhin a ka a lo tih chu ka inhria ti hian ka ti thin. Vawikhat pawh ka au nasa mai a, rawn in lan rawh u, eng ang hmel pawh ni ula rawn in lan rawh u, ka hlau lo che u. Tunge i nih, Pathian nge i nih Setana? Min ti at in tum em mi? Ka aa dawn lo ka ti. Kha ka at ka hlauh avangin rilru exercise te hi ka la nasa lutuk. Chutiang ang chu a ni a, mahse aa khawp a Pathianin a min hruai kha ka ngai tlat a, chutah a finna min rawn hmuh tir turin tih hi a ni. Ni e, Pathian thuah chuan a chang chuan tih ata kan awm te a ngai a, Lalpa tana mi aa ngam apiang te hi Pathianin a chawi sang thin a, at ngam hmangaihna ah pawh.